ni tin Isuan nen ngai thatu zong te tuk chwa nuam vek ule tukina chuan pathian thatna hnuaia nun dan Isuan a Beramte a Enkawl dan ti kan zir ho don ani ata zong a chwa tir vele an hma a hruaia Beramte chuan ama an zui china a o an hre a Johanna bungsom changli voina chuan pathian thatna hlokpui dan kong thum Berampu Isua kaltlanga a hruai dan te a ven him dan te a chan dan te kan zir don ani pathian chuan a hruai che kan rilru abuai emo kan va bo chang hian Isua chuan a zong hmu che anga a hruai kir le ang che Beramte ang mai hian kan vak bo china pathian chuan Isua chu zon le chan chuan na thok turin a ron tira bo te zonga chandam turin ti in engwangin mo mitin hi pathian laka kan hlut cheu wangani pathianin ibo na lakata a hruai kir che chuan a shem kher lawang che a ma se a thununang che Berampu in Beramte anwa bo to lo na turin an ke a chon sak ang hian pathian chuan ike atibai mai thei che ani ibo to lo na turin pathian chuan a veng che a I hlo cham emo I tlu emo Isua chuan a chan chuak che in siam thatna kong a zo tirang che kan vak bo mai ani lova kan in chuya kan tlufo thulom chu Isua nena chan chuak tur le siam thar turin kan kalzel thei hi ani Isua chuan nangni zinga tu po in Beram pakhat nei ula chu chol ni in khwar khuruma tla ang sela tunge chelin kai chuak lowang che u Beram pakhat ai chuan mishing pakhat chu avahlu zok em chu wangin cholnia ti that athiange ati a ransa tlute chan chwa hi thil ni phung ani chuan itluk changin pathian po in atinge yangle pathianin a chandam che chan tur che a irin ngam chuan Isua chuan athutiam hlen turin athok nge yang mani in chandam hi I thei zong na ani lova iti tur chu pathian hna ikut ngata ita vek kani e kachiat na chat na le moilo na zong te nen ti mai hi ani thla lo tur che in pathianin a hmangai em che ani Isua chuan ti hian a soya anni mi petu kapa chu mi zong ai ro pui berani a tu man pa kut ata chu an chu sak thei lowang ti in Isua chu I chandam tu a irin chuan mani ta mai ini to lova ibo emo angai na shelova I om emo khwar khurumatla ang mai ni om emo po ni se Berampu cha chu ita na om reng ti ring theyang a hruayang chia a vengang chia a chan himang che ngai twa zuiatan alakata iwa bo na achangin engtika nge pathiani na hruai kir che ibo le lo na turin engtin nge athunun to che pathianin din mun chalo achangin engtika nge a hruai chwa che chumi chuan engtin nge irin na ati danglam le pathian chuan kalsan lo tur che le zuizel tur che in na intiama chumi hriat na chuan I thutluk na siam engtin nge ati danglam lalpan thumal som se amen